khovel pumpui han thlir po in ramla dai dar mi alo le tumah la kal ngai mi alo na hmun hi soitur atam lo hle maya khovel mun sang sang atangin ramdai dar reng renga hun mangte chuan tlangsang beratanga tuithuk ber thlengin andai dar to a chungzinga chuan Russia rama tanga ngo hi mi tlo po lo ber pola niome he ngo hi apikin mel makta duai nga ve laya zawania vo in ni thlengin mun then khat chu tlo po mi lo le la khoi ching pen mi alovin ala om hloma hengodur le zau pui mai hi Russian hautan chuan oil le minerala an hau sakna thuruk ani ve bokani kumsa khazakwa samsari pariat khan Russia rama helicopter pakhat chuan thil engemo mu chu atura om takin ti in chulai ram vel chu afangkwala ngodur khup chunga tumna hmun tur zona oil le mineral om theina hmun tur geologist te zon sak chu helicopter khal tupa na berani geologist hautan chuan hetianga ngodur khup mai paltlang lawa helicopter man mai hi thilrem chang takania helicopter chuan lui pakhat abakan river anti chu zo zelin tumna hmun tur rem chang chu a hmu thei tareng reng lo maya an pilot chuan ruam chu zo zelin mun zol lam chu apan zela chutianga tumna hmun tur amel lai chuan mun pakhat chu azuk mu fu ta hlau maya tlang panga chuan mihring siam huan ningeya a hriat chu azuk mu chuak ta ni an pilot chuan oil le mineral po ngai to lem lo chuan an hmun puilama geologist te hne na chuan athil mu chu report ngalin a thona mang chuan a thlok kir le ngala an thu thar don chuan geologist te chu a thong hle maya athil mu chhuwa chu a khonai ber tu atanga mel tam taka hlani in tumah la tlo po ngai mi alo munania chulai hmuna chuan tu po lo khosa se an hlau om theidon ni in geologist te chuan an ngai ani geologist te chuan chulai hmun chu endik tur le daidar tur chuan kalan ril ruk ta a chulai hmuna omte tana an thil pek tur te chu beka chuan khungin helicopter pilot thil hmuna lampang chu panin an chuak ta ni chulai hmuna cheng te chu thataka biak thei in be seima se in venan pistol chu an pai thap loma hun rei tak an thlo nu chuan huan chu an thleng ta a mihringero an hmulem lo ma se an sul nu chu mihring sul nu ngei ni in an hria a luite kan na tur thing in do te chu mihring siam ngei ni in an hria a tin Ramhnuaia te chuan mihring siam chop kong alo om zai zai bokani geologist te chuan chu kong te chu chui zelin ha chol na buk pakhat cheve to tak mai chu an thleng ta hlol maya chu chol buka chuan alu chansa phoro to bom chunga in rem thap chu an hmuwa chulai hmuna chuan mihring an cheng ngei ti chu achiang hle to niin an ngai ani chol buka tanga hun reilo te chung an han kal le chuan geologist te chuan in cheto tak mai thingtang le thingzar manga sak chu an mule ta a chu in cheto tak mai kianga chuan luite thiang lim em mai chu aluang boka alan dana tang chuan chu in chu hun rei tak chung chulai hmuna chuan ading to ti a hriat thene atira chuan geologist te chuan chu in chu thlaida khomna in le bok tura an ngaya masen en thap lai chuan kongkhar chu zoi muangin aron in honga putar pakhat chu muang changin an kota chuan tu tenge omti ron en chuan aron chuak chet cheta chu putar chu kelonga omin sai ip kora ha a athom no in bel zong zong chu sai ip puan mang veka siamania tin asam akhabe mulle a hmui multe chu aziat ngailo ti a hriat hle ni chu putar pa in geologist te a han mu chuan atira chuan a hlau hle maya mase an zinga pakhat chuan kapu chi bai hei kan ron tlo ve top mai che ni hi ti in putar pa chu a bet hor maya reife angoi wangwang nu chuan putar pa chuan hei le chena hla in ron kal boka lo lut ta che u ti in aron tong chuak ve ta ni geologist ten in chungan han lu chuan
in chuat chu leini in alu kor le pine nut kor te chuan alo nok noi maya in ban te chu amoi to in ceiling te chu a cheto hle a ani na taka chuan ramsa zu ho bu che a angjok ma to ni a chunga chuan mei chem na pakhat omin mei khu chhuwa na tur in chunga chuan a ko huau boka tuk verte takte nein chu anin chung ti eng tu berani chu ina chuan putar pa chuan a fapa te pahni le a fanu te pahni chu a chen puya a fanu te chuan mi khwal te chu an hlawin pakhat phei chu thing phena biru in a trap pur maya geologist te chuan an chhungkua chu an ti thlabar ti an hriat chuan pon lama chuan an chuak wata a hnuah chuan putar pa le a fanu te chuan geologist te chu ronzomin an ti pui thei ta ni chu putar chuan Russian tong chu nal tak chuan a mang theya mase a fanu te ero chuan Russian tong ve thosi paile phua chop deuh chuan anin bia a an landa na tang chuan mihring dang an la mungai lo ani ti geologist te chuan an hrethiama an thilpai thingpui changthop le zam te chu an peveya mase a fanu te chuan an thilpek eitur te chu an hmu chuan an engam lova putar hnena thil omzia an hanzo chuan hetiang thil hi an la hmu ngai lo thu a hrila mase ni chuan atlang walaya alo eito thu a soi boka geologist te chuan an chhungkua chu ti boilova kalsan mai chu a tha ni in an ngaya hun reilo te hnuwa chuan an kalsan ta ni akum le chuan geologist te chuan Ramhnuaia chhungkua te chu tlo le in an chanchin chu an hrechiang thei tran ta a an pa ber hming chu Karp-Lykov ni in a ma chuan Russian khwa le tui thatak fundamentalist Russian Orthodox sect member ani thina mase Peter the Great an Russia a rawre lai chuan fundamentalist le rin na hlui tak nei to te chu ti chimi vek atuma tin bolshevik sa atheist chuan thunei na ron nei chhole in sa khwan na hrim chu aron hole ta hle maya sa kho sang chel tu te chu Siberia lama tlan chia in sa khwan mun poimo te chu hal chiat vek ania sa khwan na chel tu te chu an ti hlum pop mai thin ani kumsang kha zakwa somthum paruka chuan Lykov chu communist sarkar chuan hrechuakin a unau pa chu an ti hlum ngala man mo takin Lykov chuan a chung te chu Ramhnuai lama chuan atlan chiat pui ta ni Lykov fa te pahni chuan mihring dang hmel chu an mit thla ruai theya mase an tlan bolaya naupang te tak an lani awang chuan an mang hriat ruai ringotani ziak le chiar te chu an chung ko Bible mang chuan an zir ve a an tlan bo hnu chuan an chhungkua chu Ramhnuai pilril lama chuan manan hlawa wang chuan an lut thuk zela atopa chuan tuna mu chhuwa an ni na hmuna hian anin beng belta ni he mun kalpo hi helicopter manglo chuan thil har satak mai ania an thomhno te chu an ma ni le an ma ni in anin siam chopa an tlan chiat laya an bungbel ken te chu a chiat vek to awangin chon chhum ngai meu lova alu phoro le rai ti pol chu an ring ber thin ani tin ngo chunga thei mu le thei sang mang chuan anin no puar thin boka Lykov fa pa te pahni chu ramwakin eitur an hon ve reng thin bokani tum kha chu Russia rama chuan jun thla atanga vur tlachanin an thlai zong chu a chhevek maya an chhungkua chuan thingkor te le an phei khok te chu ein trampui tak an chung ko chunga chuan atla a an nu ber chuan a fanu te ril tram chu mu thei lovin a ai zong chu a pe a ril tram chuan an nu ber chu a thita ni geologist ten an vatlo chhuwa atang chuan an chhungkua chuan khovel mun sang chanchin chu an hre chho tan ve ta a indo pui pahni na a thleng ti reng an hrelowa tin thla a mihring an lon thei an ring lo bur bokani hunalo kal zela geologist te chuan an tlo de orenga an in te chu sak that sakin an huan te chu an enkol puya atira chuan an thilpek te chu an la thadu lova mase hnuwa chuan min chho zelin thil tam tak chu geologist te chuan an ti saka TV an han mu phei chuan
makan ti in atira chuan an hlau hle a pathian hne na chuan tong train ngai dam an dil ngal chul mai ni geologist ten an tlo atanga kumtlem te hnuwa chuan an fapa upa berle an fanu mai chia chu kalnat na awang chuan an thia an hnuwa chuan geologist ten an chung ko zinga an kom ngai ber pakhat Demetria chu pneumonia wang chuan adam lo chiam maya geologist ten helicopter manga damdoi in panpuyan tum chuan Demetria chuan adu lova achunga pathianin rawarel anga om top mai chu adua ahnu loka chuan ani po chu athi ve ta ni annu ber thi atanga kumsom ni pasari na February ni somparuk kumsang kha zakwa somriat pariata chuan an pa ber po chu athi ve le ta a an fanu no pang ber agafia le geologist te chuan apa chu an phum le ta ni annuwa chuan geologist te chuan ama a an khua a laiko fa chung khat te chu zong chuakin agafia chu fin turin an tia mase agafia chuan adu lova ate te atanga a seilen na hmuna chuan oma thlang zoka tuna chuan kumsom sari chuang ni to in awm na hmuna chuan ala cheng renga athi ni thlengin he mun hi chhuwa san atum lawani ole khati zong kha tun tumatan chuan nile phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu donia